ole clear tu te chi bai le ve ku le tun tu mai hian America rama thil thleng danglam tak mai hi kan bi chiang le do nanga kar liam ta ni lai ni April ni kuwa kumsan hi somni panga khan New Jersey a thil thleng danglam tak mai auma ni lai ni jinglama chuan auto workshop a thil danglam deuh mai thleng auma thil eng tak mai chuanin workshop hi ati chia a hemi chungchang hi chiang le zolin kan tarang don ani thil eng tak mai enge ni riat lau chuan auto workshop chunglam pang chu ati chia a akwa po chiang takin mu theya tin chu ba ka leilama chuan in chunga ti chiat na nom nok tam tak a mu thei bok ani he thil eng tak mai hi khovel pon lampang thilani mitam takin an ringa arin omboka achan chu hetiang hi thil thleng danglam tak mai ania chuwangin khovel pon lam anga rin dan ne po hi asual om love ole amma sain kan sei thui mai video clip te hi kan en masa photanga ichuan kan sei chunjom le don ani An out-of-this-world mystery in New Jersey. An unidentified object slamming into this auto repair shop in the middle of the night. The fireball tearing through the building, leaving a gaping hole in the roof, smashing into the workspace below. So that's when I went to my cameras and I found all the videos. You eventually see like a giant fireball come through the ceiling and then everything come flying down the roof with it. Despite the destruction, there's no sign of the actual object that caused the damage. There's a bright flash, there's a boom, there's a hole, and that's 3 out of 4 things. If we had one more thing like an item that we could identify as being extraterrestrial, then we might say it's something from space. It comes just months after hundreds of drones were spotted in the skies across New Jersey. What the heck? The sightings shutting down airports and sparking conspiracy theories. The FBI investigated but ultimately found nothing sinister. Still, the FAA is now launching a weeks-long testing program in the state aimed at improving aerial detection systems to make sure drones like these don't disrupt commercial flights in the future. Alison Cossack, ABC News, New York. Kanen takang khan chiang takin New Jersey auto sopa thil thleng hi kan mu thein karinga thil eng makle danglam tak wana tanga lo tla chuanin in chung ceiling hi ati chia ichuan thil puak lian tak mai siama he thil puak hi a ring bok aniang an chen oma omzong zong te chuan an shavek ti han soya amai ro chu auto shop ero hi chu mi tu ma zana hian an ri angai lo wangin he thil thleng chungchang hi engman shelova ni masela CCTV a chiang takin mu thei thong ani surveillance camera chu abul vela te po hian mu tur a om nuala heng atang te po hian video clip sang mu tur a om ani e dor nei tu pa chuan ni lai ni jing dar ni le chan via he fireball an ti mai puak khi a thlen thu soya he thil puak lian tak hian a dor chung lam ceiling chu ati chia ko lian tak mai mu tur om thu ABC 6 chuan a report ani he fireball an ti mai hi eng chi nge nia irin vele midam tak chuan in he hi khovel pon lam mi thil ti ani an ringa soita kang khan he tianga dor chunga thil puak han om ringot mai chu thil mak tak ani ve shim ani dora thokte zong chuan in atu ka auto shop ceiling kuak dan chu chiang takin an hmuwa in chu ba ka ambul vela camera footage satang te chuan thil thlen dan chu chiang takin amu thei bok ani he dor bulloka om an chenom Dennis Korechko chuan local outlet chu ting hina shila he thil puak khi a ring khop mai arin dan chu turu takani wana changin thil puak khi aron ta thlani berin ka sia ti in soi ani he dora thokte hian thil thlen dan chu kimjang takin atuka an hu vek hloma tin chu ba ka he dor bulvela camera footage sang te in chiang takin thil thlen dan chu an hu vek thei ani he thil thleng awang hian
atuk le hian workshop pa na thok te hian an na an thul pha chung lova ama ero chu dor nei tu pa hian dora bolho te chu ti fain atuka hian investigation an kalpui ngal ti atar lang ani dor nei tu pa Leonardo chuan keng hian soya hetiang thil thleng hi chu hringnuna hian hriat tur awang khopang ka mu veang ti po ka ring phalo ti hialian soi ani thaliam ta po khan helai hom chunga hian thil thlok makle danglam tak tak an mu thu an lo soi to a chuwang chuanin ni lai ni zinga thil puak danglam tak po hi khovel pon lam thil ti ani mitam takin rin na lian tak an nei ani han soi chun zom lok taila New Jersey bi ka hian nikum lam atang to khanin mysterious drone anti chungchang hi hriat tur atamin mitam takin wana thil thlok makle danglam tak mai eng makle danglam tak mai mu thin thu an tar langa akha tokin New Jersey bi ka hian UFO anti mai chu mu tur atama yin chu baka UAP te po ewang hian tun nai luka thil thleng po hi heng UFO ani lo pon mysterious drone anti ten hian ingkung kai na nei mitam takin an ringa thil dang ni thein an ring tlat lo ani ole kha thil thlen dan chu ania enge kha thil puak lian tak kha nia irin vele engin nge siamanga tu te thil ti nge ni tang le emi chungchang hi chu a chan na kim chang hriat tur om lo wangin ke mani thawin ngai dan kan siamanga mitam zokin an rin dan chuanin mysterious drone thil te ani an ring ani ole tu na chuan voin lama lir hin thleng chungchang hi toy te hin kan tar lang le lok don ani nimin lama video then khata te lir hin chungchang hi kan tar lang na sa a amero chu lir hin hian top sai rel lo ti chu thil chiang tak ania Myanmar ha nimin lama khan lirang hing to a amairo chu voin lama po jol thuam chung chu 4.1 magnitude 9 a soile ani helir hing hi vane thla takin analo hlawa kan soi po to angin Myanmar lir hing na tak a chu nu khan after sokhi tung emoza da thleng to a tuna hian ala thleng chho mek zel ni in alanga chuwangin Myanmar tan chuan in ring renga om apoimo view ome Myanmar tuna lir hing hi le changa kilometer za pathuma thu ka NCMA alom te chiam lo ni ti kha kan sia da chome elo po hi Fiji clear kara le hing 6.5 magnitude na buin lama po khan thleng le thobuka United States Geological Survey hi han tar langa elin hing hi le changa kilometer za somsari palia thu ka NCM vele thung ani ole khang te kha voin lama liang hin thleng chungchang kan tar lan thei chu ani e